Pui Hmangaih ram khi mi thianghlim te in a ni. An ni hnena cheng ve turin khawvel thil te chu paih la. Khawvel ni hi a ral hun ni nakina a in nuam a. Silai kha thlauh thlang a, silai hmawr kha thlah phal ai lungah emaw a intauh puak palh a nih kha rinna kan nei deuh ta a. Silai kaw hmawr pawh inches ni ang velin a puam an tia, tin a silai kaw hmawr hnawhna eh silai mu hnawhna te pawh chu chu a tlangpui a kan englo dan a ni a. Tin a chanchin kan hriat a min den nat dan chu a nangtiang tak tak anga ka ngaih a nih avang ka hnim deuh hlawt mai a, chutah chuan engmah sawina chang hre lo khan ka awm a, ka tawng vel ka kan nun a hriat avang khan eng thil nge a ti a, a chhan pawh kha ka chhang ta lo a ni. Tichuan zawi muang khan ka inngaihtuah a, Thanglura ka zu bia a, an nun a rawn chhang a, ka hrilh ngam lo va, Thanglur Thanglur khaw nge a awm ka ti a, a phone ah be rawh a ti a, a phone ah ka bia a. Min chhang ta si lo a, tichuan uaime hruaitute ka bia a, a tul dang dang te tiin tiang khan an buaipui a. Chuan naupang ho khan a Dini te kan zu hrilh ange, a nutei te kan zu hrilh ange an tia. A hma inchhung ka luh hma khan tilai varanda vel kha ka thlek a, an hlim zia ka hmuh khan an pa boral thu kha han hriat tir thut a kha. A den nat dan tur kha ka ngaihtuah vang khan hrilh rih lo vang ka ti a, kan nu khan khu Thanpui nui pi sum thar i lut a hrilh dawn a niang a tih pawh khan zu dang rawh ka ti a ni tiang khawp chuan a mi den nat dan tur keimah pawh kha ka hnim deuh luih a ni. Chu chu kan dinhmun a ni a, tichuan uaimi hruaitute kan hrilh hnuin ka ngaihtuah a, Thanglura nupui chu ka zu phone leh ta chuan Kan nu khan a nute chhung lampang a nuta te zu phone a tum pawh kha engemaw chen kha ka dang a, amaherawh chu indan hleih theih a ni lo vang khan chanchin kan eng lo ta tiang khan kan inhrilh hriat ta a. Tin, a fanu khawlai leng khan a pa boral thu kha a rawn hre leh ta a ni. Chu chu kan dinhmun tlangpui nia kim lo kim chang lo takin ka rawn report a. Chu chu ni mai se ka lawm e. Zai te pawh hi a nuam thin a, chutianga Pathian Thlarau Thianghlim ina a hruai leh a awmpui chu a ni a. Amaherawh chu nichina kan sawi ang khan eizawnna kawngah te an tul em avangin an hun pumpui rawngbawlna atan an pe thei lo va, thil dangah hun an hman tam avangin kohhran tan a zawng zawngin an inpe thei lo kha a ni a. Vawiin thleng mai hian Pathian Thlarau Thianghlimin Ama nun kha a hruai a ni tih hi ka sawi tel duh a. Tianga rawngbâwl tu pawimawh Pathian tana thahnem ngai mi chu a ni a, tiang hi kan han chan ta mai hi kan ui hle mai a. Keini Salvation Army West Phaileng Corps te chuan i kan ui a ni, i sawi ngaihna pawh kan hre lo a ni, i kan rilru te pawh a mang ang a, engtin nge niang a hmun ruak hi tumah luah tur an awm dawn si lo va, i vawinia rawngbâwlna a la neih mek naupanga a din hun te pawh hi A pawimawh em em mai chung chu nakinah naupang lamah an la rawn sawi a, Vawiina puitling rawngbawlnaah hian rawngbawltu pawimawh a ni. Tin, kum 2003 atanga 2013 thleng mai khan thalai leh naupangah hruaitu a ni kan ti kha. Corps-ah Corps Council member a ni a, rawngbawlna pawimawh tak mai chelin Kohhran Committee member a ni bawk a. Tiang chuan thahnem a ngai em em mai a. Hun rei lo te chhung kha a rawngbawlna te a han chawlhsan zawk a, tiang chuan rawn chhunzawm niin Vawinia hian keini Salvation Army West Phaileng Corps-ah rawngbawltu pawimawh tak mai a ni a ni tih hi kan rawn puang chhuak a ni. Chu chu a chanchin Vawinia kan sawi theih chu ni mai si lo thawm e. A ni tawp mai a, chutah chuan YP naupang te leh company guard tena kan thlahna kan uina thu chu Isua tawngkam, Pa hnen tangin thlamuantu Thlarau Thianghlim pek min thiam chu a nupui fanaute, a u leh nau chhung lah khat leh khat zawng zawng te chungah hian Thlamuan thu Thlarau Thianghlim chu Lalpa Isua hmingin lo thleng mawlh rawh se tih hi kan thlan a ni teh se. A hmun ruak luah tur hi YP ah pawh hianin an awm dawn lo a ni. Chutiang chuan hei naupang zirtirna lamah te leh naupang thu leh hla han zirtirna hrim hrimah hianin a sawi ri thin a, a tui thu leh nuam. Thlabara amaherawh chu Pathianin engkim chungah ro a rel thin a, nun min petu a ni a, a hun a tihah chuan aman a la let leh thin a ni. Keiniin hun lo kan ti a, hei an chhungkaw dinhmun te kan hria a, khaw kawr leh khawtlanga a rawngbawhna te, a pawimawhna te kan han ngaihtuah thin hian mihring lamah chuan a van hun lo tak em, a va han uiawm tak em kan ti a, kan ti vawng vawng a. Pathian hnenah kan tawngtai a, Lalpa, engkim hi nangmah rawn ruat a ni a, an thatna tur an kawng te rawn kawh hmuh la tiin hei nizanah pawh nu ho te kan han inkhawm nah te pawh kan han tawngtai a, i chutiang chuan a mimal te mai bakah khan i kohhran te hian kan ui em em a. A fel em em a, i kan ngaihtuah thei zel chuan a pa Dinhmun te zuah turin a lo tlangval ve tawh a, Pathianin a ti chak zel ang a, he inchhung te pawh tan a malsawmna a ni ang tih te a nizan chuan keimah mimal pawh hian ka ngaihtuah nasa em em mai a, Pathian hnenah kan tawngtaipui leh thin a, chutiang chuanin ka rilruah he pupa chuan a. A ni a, hei music thiam te hi a tangkai em em a, chawlhni zan pawh khan kan keyboard tumtu a ni a, mitthla te a lang reng a, hei chutiang chuan thawhtan hi a lo ni a, eizawnna turin eizawn na chhuak a, chutiang hi a lo tawk ta mai chu a ni si a, vawiin hian. A, kan ui em em a, helai lo kal zawng zawng te hian kan ui a ni tih kha kan sawi duh a ni, kan sawi hmasa duh a ni. Pathian thu lo ngaithla leh ang Jopa bung 60 chang 22 la kum rei lo te a lo ral hunah ka kir leh tawh lohna tur kawng chu ka zawh dawn si a, Pathian thu malsawm leh se. He thu hi Jopa hian a hmu chiang hle in ka hria a, Jopa hian hringnun hi a hmu chiang em em a ni. Hei Jopa chanchin te kan hria a, Pathian mi, Pathian avanga Pathian hriatna pawh tawk hian mai a ni a, hringnun chhiat dan a thiam hle mai. Tichuan, khawvelah hian kan lo piang chhuak a. A mawi sia sawisel lo ram chu. Thisen in a hawng ta zalenna ram. Lalpa chu au thawm nen hian tawtawrawtri nen van atangin a lo chhuk dawn si a. Helai. Hei kan siam in min lo chhiar sak lawk rawh se ka Pathian chatuana kan pa chuan kan unau pa Zawna hi ropuina kaisan tirin vanah A tana in a buatsaih ah chuan a lo hruai ta a. Pa chu thlanah kan lo dah ta a. Lei chu leiah vaivut chu vaivutah changin kan Lalpa Isua Krista zarah chuan chatuan nunna leia tho leh turin kan thlah ta a ni. Pathianin lusun te thlamuan rawh se. Thih thlek a rinawm turin Pathianin min tanpui rawh se. Keiniah hian upa zawna Thlahna program hi hnung ber tun bak hi chu khawvelah chuan ka inhmu dawn tawh lo a, chumi vang chuan helai lo kal zawng zawng te, chhungkhat laina te, kohhran ho te lo kal te kan vaiin upa zawna chhungkhat a chhungte tan tawngtai sak turin hmain ka inchah duh a, tuna engpun hi Pathian hian tawngtai la chuan kan hun kan ti tawh, Pathian hian tawngtai ang aw. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu vawiin kan hun hman mek te tun darkar ah helai thlan mual ah nimin lama tun hun ah Lalpa hetiang ring lovin engmah boruak tawng lovin kan awm. Tun hun erawh chu Lalpa pupa zawn ah kan rawngbawlpui vawiin ah hian tun darkar hian helai thlan mual ah zal lian min awm a. Thaw leh ni erawh chu Lalpa nung a dam nung dam te hian upa zawn kan leh khalh dawn lo tih kan Pathian thu in min hrilh vang lawm thu kan hrilh a che. Lalpa tun hunah hian sualin Lalpa thihna la bawm mek te a chhungkua nupui fanau te tan tun hunah kan dilsak bawk a ni e. Tin Lalpa hun lo la kal zel turah helai Lalpa kan thlahna hi Thlarau Thianghlimin nangin an chhungkua a fa a nupui fanaute theihnghilh tir la. Nikin ah i rama kan thlen tikah erawh chuan hlim taka chhungkua a inhmuh thein turin i kutah kan rawn thlan e. Lawm thusawi chu Lal Isua hming thianghlimin kan rawn dil a che. Amen. A sawi rual la chuan kan hun kan ti tawp dawn nia. Kan biak nai sawi rual ang u. Pa, van a ni, i hming zawng rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng van ni ang in lei ni ti rawh se, ni tin kan ei khawpin chaw ni pe rawh se, kan chunga thil sual tute kan ngaidam angin, nang pawhin kan thil tih sual.